Zunzam bung som pariat na min ngai dan tur chu ka shalom pomlai nei chunga ngai zong nei angin min ngai anga damdoi te tia kholo tak anga min ngai nge yang chu chu ukimatinu fa po in min ngai dan ania ma se in ngai ang em kha chu kan bik lawanya o khatara ka chan pa nen po khan in ngai zong kan ni cha lo kanulat lai atanga min ngai zong thin tu chu ni nge ya khatiang din hun har sa ka din lai khan rilru khan nem tu zong ve a ka thiam lo chu ni te meu mai chunglam hwa po uire chu ka ni dera achan chu ka pasal uire hwa akanat pui em laya ati ang ti ve tumna rilru ka puringot po kha thil dik lo hul hwal chu ni ma se tuna chuan damdoi ke e tu ngai lova kanun hi boi puya enkol na na mandal ka du to a tuna chuan kanun na mi poimo berani chu wangin hetianga chet kala hi chu min ngai thiam mai don nya u nudin huna tangin nangpon min thlir pui don nya ukima chuan engtika ma min ngai dam to lo mai thei ma se boi pui hi thatakin ke enkolanga min langai dam ve ma na tiamin shilai chuan athu tak hle a amit menga chuan lunglen na thuk tak ka mu thei hiala anui mel phe na lungai na le kho har na chu mu mai thei la ni heklo nu thatakini ka o chu zoi hle a ari che chau to ka thalawan yang nu thloi mai ka ni hi nui hakin atile a chang to lovin kabula tui chu ka ban rok roka kalem ngal khol khol lai chuan tui in vak vaka thingpui cha tel ka tumasin alo ti hluaya a mel po chu en nuam ka ti to meu lo ka za ru khop mai ka in thlashung ani ma so kang ho thwai ka du a ka ngai to na buai zet le ka thok ipik muk reng wang chuan tui wata in lei bor mai ka na pa ka sa halu tuk le karil ru tot lu tuk po chu azia pha huain ka ring ani white dress lokalin kan ei du min lo zota Rosie in min lo zo chuan itiang ang kha kalo du ve mayang kalo chi zoi sepa ka phone ke en lai me ka ufam ki ma call lo lut chu ton din huna hian chang turin huai sen na ka nei lo ka tlom ngoi ini main ka insha kan thil ei chu tui lo po ka shebar lo ka e mial ringota ka bulami ero chu kan thil ei chung zong chuan ati ti siama Chris chung changa soi chu zawak lovin kalo nui pui le sak then dora tanga kan chwa nu chuan kan in mang tha zuya ka kal chan chok me po lei to lo chuan kan dor lam panin ka let nal nala ke nge ka ngai to na chu wak thui zok po ka hrelo shat lo karin kan dor ka lo kal pel thui viau to ka dan chu at thak ti zetin ka kal na nga ya bok chuan ka let le a ka va thlen phei me chuan khwa lo thim don roi to a mai sen ton khopa umoi lo ang chu kal pelin chauka ka lut langa na thok ho pon lo bang vek to chu ni in chwata chuan thutung a tin ka mai ka hup thoka ke in rin ma hawin ka trap chhuak hok mai ka tra chan ber po ka shelo ka ngai to na mang duka ka tot up mai boxi a ka om chung lam chuan min ma ul mai hian ka sha chan thatak nei lovin kala trap ngai lo ma se tu na ka tra ringot chan hi ka shabik lo tak zet ani ufam ke ma ka ngai to na alo lan walin ka ipik zwala Rosie thu soitela ka benga rinon on mai boka thil ti swal nei ang maya in shat na ka neya enge ka ti swal ber po ka sha chuang lo enge moi shat chu le i ron thleng tlai po ti to na ka lain kong khar bulatanga umoi na lo ti le ta ka chuan ka moi hupin ka in su thlop chu ti lain usang zwalan umoi chu lo khap ve mek bok in sum ve deuh thinte khati vak lo ti ngai hlei nem mole usang zwalan ti ri chu ka she phareng takna in anma ni hnung chon zong chuan kala thukun ngara ta ringot chan tu rom lo alo thleng tlai ka haw mai alom umoi na lo ti ven hlor thong kalampana ke pen thom ka hrazui zata kabula usang zwala lo thut dwal chuan in shuhul sokin tuk verdar thlang lam chu ka en wangwanga mi te in thlashun hmel taka lo ti po chu ka chang heklo tun din huna hi chuan tu ma ka bechak lova keima chawa omri ka du lo thlem ta che mole vin se ta usang zwala na ti le chuan ka ding hluaya a tra bel thak e mai a ka thlem om lo a aya vin ma chuan ka hnunga mi chuan alo ti leta an ma ni wanga trap e momin lo ti chu ni in ka wa handing mai tak trap tu reng su hom ha po kan ngai shan lova I u thin chhiat jate chu isha thana ni kha bang dai ro ti pa in usang zola chuan ka hnunga ron beng data wa ho te u tra chuak o chawa ka ti le chuan umoi chuan min lo chek deuh hlaka a mel po chu ka en pe chuang lo ti ro hosanang kan tlai to lutuk arun ti chuan usang zwala chuan min ron thlek le in atoi khomwang shut chuta chuti lai chuan ka phone a lo ri a ufam ki ma bokani
chuak te u an la din rengwang chuan ka ti ngal chiama sangzwal local te che mole khatiang mihring mol chi chelu tukha ka thlem pe lo huat haule lu tuk I local ngal lo chuan ka hosan don chenia tia umoi pen chuak lok chu awamak thini o ti nang pa in usang zwala na chuya an kalson tak nu chuan thok ka lo la hluai ringot ka o ka thian khar khara ka trap zo ti a shat lau tak chung le pa ngai the ang ber tur chuan phone chu ka chang zuya choi e to em lo len phei ka tuma ti ri ka hrengal zat bok dora kala oma heta local ro ka ti chuan iwat lai vi o zandanga ka lo leng jok mai do nem nyang alo ti le a chu wangot po chuan karil ru na thar le riau to heta local ro ka ti chu oloi zet chuan ka lo ti le chiama aham hai deu nyang aron tong mai lo in thiam lo le no takin ka o kan thian le ri a leng chua kang dora ka oma min lo lam ro ka ti thale ngata ka lo kalang lo om ro aron ti chuan engma soi to lovin phone chu ka da ngal me bok eng tia tur nge ka sha thiam lo ka thil shat zo zai te ka theng hi le fekila ka ti ber mai shemi lo zo kila ani lo pon pencil thu zia kan no re thin ang hian note re le fek theila ka haider le theyang em haider ta ila khang thu zo zai hre chung khan ufam ki mamita ka engam to don em ni khano pangpoi soi lo kha kum khwa in ka pum pel theyang em kanin ma chon hun om le nge yanga chuti huna chuan engma shelo ang mai in ka omanga mo ngai twa zong rungot pon ka trim sung sung thei mai shereng chunga ka haider ani chuan an chu ko ke chat na thlen tu nen enge danglam na kan neyang angai te bokin ma se tiaom le ta ka thin lungin ti tura min du ang hi ka ti ni chuan kami pa hmangai ber hi ra la tanga ka thlir le ngai don ti na nia ama ang chia khan ka thei ka ring lo tuna chuan engkim ani tur angani zo to a nangma awanga in then pon ni lawa tingei lo in ti she om ve duang ti in keima le keima chu ka in shil mol mol boka angai te bokin ma se ti a tho a top le to ufam ki ma chu lo thleng har lo chauka tui khoina a mai ka phi lai mek chuan dor chunga lo lutin min lo kawa kawa chuak chu mak ti lek lek mel pu hian min lo en boka zo na nga mel khop mai ka mai shuk mol mol pa chuan lo thuro coffee ka lo la kang che ti in coffee machine lam chu ka pan zuya ilo hodon lo bem ni aron ti chuan ka lo ti maya che chang lovin ka hnunga chuan a ding renga min en zui reng ti ka thei coffee ka va pe chu kun hnai me u hian min lo ena kein ka lo nui sak thung tinge imi chu alo ti a chang lawa thut na lampan mai ka tum chu ka bana ron wanin min potlet dora I chung tenen boinen nei nge ati zui zat bok kalu ka thinga amita tak melin ke en wangwanga ka ngai twa na chu chomol zo ta vek hian ka sha amel ka mu le ta ka chuan ka du na le ka thlak hlel na te kharon thar ni mai hian ka sheboka chan mai do na ka in shat na chuan min ti shom tak zetani soila ati chuan chang lovin ka kwa wong ringot eng thil nge thlenga ti pa chuan min lo kwa let nga hluna a oma mai phumin thok ka lo la ham thung kanin mukhat si aka ngai chi a zan in chu om ve reng ri ro o ka ti chuan anui sukri ka hrezuya min ron kwa nget sau bok karil ru chuan thutluk na siam fel le ta der mai chu thutluk na chu ufam ki ma hi ka chan theilo ti hi ani rilru nuam takin ka om zui lowang ti po ka hre ve te me mai ma se chan ta ila chu ai chuan ka hre om le zwal zokin karinga mani in thiam chopin pasial tak le doi zep takin chu thutluk na chu ka siam ani ka chungte phone in ka thian nu nun moi te na ka koya chomin lo esan mai turin ka shila mundanga po chuak to shan lo chuan dora chuan kan thu dun renga karil ru ti thoven chu ka tum khop mai ufam ki ma ero chuan ka chungte nen boina kan nei wangin ka ho she emotia ka hrai hodon chemi hodu lo ringot te chu wa thalo ve atile thina chu tiang engma omlo kein ka ti ve tlat thung in kwa rialin kan thu duna hetianga hun thol kan nei dun lo na rei to a ani pon nuama ti ve thau chuan ka sha anui mel po ka mu ve le ta a man ang thau khan anui mel chuan kalaka ngongala neya ka borak tonin azir nge ni tun ma zong a in zan in hian ama a kalwang liam thar hle bok in nei khaila du rengem ka ti chuan ngun zetin min lo ena khrisa om to si lova min ma mo vak to lawang a ka tinon le a aman mo chuk chan kha khrisa wang kha ni miawa ka du alom
ati chuan kalau thu huai mai kum thar lama kan tum don ya kai nga rei tir to lawang che kati chuan alo nui deuh suka chuta man mo su ti amin lo chan chuan karil ru boy le nak to tinge kalau ti hapa iril ru film lo tlatin ka sia thinrim lai chuan thutluk na siam lo tur ka bianga domin aron ti zoi supa ka du tak tak alom kalau ti le shama aril ru athak molani ka hlau to ni ama aman mo mmc aman mo le to mi alo ni akashat wang chuan keima zok chu ka man mo riau to bok kan in nei vat lo chuan kan in kar hi zu ji vek mayang ti te thlengin ka ngai to na aron luta rei tak rial chi kan ni don tlat lo dariat vel thleng dora chuan kan duna asana bi zau zau reng to wangin ho karota min hnial lem lo kal chhona tur dangi nei ami ka ti chuan kanu ma chawina oma anuam samwak lo ti in min lo changa awazia lo ve ani chuan kota min da top mai ro ka ti ve le zata anu chu in zaina le dam fel lova thlathara in check up tura kal le tur thu te chu asoi ve luama nangman shwai to donem ka ti le a ma mwana na man chuan a shwai le ang alo ti chuan alam chu ka hoi rang khop mai chu ti chu nangma chawin i don ami ka ti le tha a ani alo bungat thunga karil ru hi dik to lo thil ho te tia ka chi ai riau zel to ama chawa tur po chu ani chuan dora thil lo e thin la erung te po kan bol mayanga ka ti chuan anui maya omin po lem hlei lawa kan in kot kan thlen chuan chuk tamai lovin kala thu khomwang ri a kalu pui don che em alo ti le po chu kangai koi ngal don mai min ngai ve mi alo ti ro ka ti le tola ilu thre mo ka ti a reilo te kalo lut ve don ami in thiam lo o ka de wa lo ti chuan ka du le loi si lo she lo ve ka kalange i thlen huna mi lo shil don ya ti in motor atang chuan ka chuk zuya in chunga ka lu hnuwa atlan chuak ve le chawa chopo ei to lobin room lam ka pan zuya ka chaw tak zetani thlen hnuwa min lo bia in chanchin min lo zota ka chung ti nen boy na kan nei mola ti fana engma ka soi du lo chu tiang chuan ngai mai sela ka ti zok ta bok lekha chhara ngai wangin kan in berei lova muthil ka tum thina kamu hil thei hap lo movie ka en thul ma serial ru abet thlei thei lo ani ber ngai twa lo tumpo in vo in chungchang bok chu ka ngai twa le then ril ru hian taksa hi lo thunun hne khopa ke engti tha ma thau thei lo in khom tura ka in siam po ka phur lo hle a phei khai jang lo khop mai inwam samwak lo mi a ka pana lo ti chuan ka muthat lo thu ka shela nimina I unen in hawa mi a min ron phona mi khalo haw ro te lo tia eng boy na nge in nei le a kanu chuan lo ti ve bok eng ma ni lo thil sha swal mai ni kha ti zong in kein ka changa chonulam in khom po chu ka pe lo zui ta renga nun moi in lo som lai chuan sitting room a ka lo mu zala kanu in vati ve le shamla ati po chuan ka pe chuang lo ka thanu kal hnu chuan I dan hi fu lo khop mai nula pui in khom thul mai samlu tuka nun moi te ko shanan in man te lul nen I tharau nun hi chaw khop mai I ngai to omlu tuk tlat kanu chuan ati zui bor bora in thiam lo na ril ru nei sa nen kanu thu soi chu dik ka ti ve reng mai ka taksa le ril ru mai ba ka tharau nun thleng hian a chawani ka eng hinge dik lo bernita angle ke chuan tu emo ka hmangai wangin chel ka du a ma ni in thiam ru taksi a thil swal ti ak in shele tlat si hi omzia ka hre to lo pathian hne na tanga chan na be sei mai chi em ni ang zan ka mutur chu ka tong tai uluk khop mai pathian hne na thutluk na ka siam to kha dik lo ni a sha chuan kong dik min ko hmu turin ka dil top mai ani ma ni ta na thaber tur po thlar thiam lo chungin ka tang ma ka hai ve a ka ma ka sial viawem ti chu ka in zot non le thin bok a chan na chu ka dong chuang pu in ka shelo a chan chu ka ril ru danglam lawa ufam ki machel ka du na pola pa ngai renga ka thushiat zongzong te po keima avon kala thlang fana ka than lo zo kong chu zo ka zwam hek lo ani ni kan ni to mayang ti boka chuan ka thu chu tlu le ta university lama ufam ki machu boy viawa in mu khat le ta khop mai zirtop ni tlai khat min lo tlo chu aron bor lut viaw maya customer umlo lai takani wangin dokan ma sabera chuan a file sam thamul mola coffee va pek pa in athil khoi lai chu ka va en puya seminara paper present tur lo ni ome engti kami tur nge ka ti chuan thotan lama seminar an nei na mi tur ani thumin lo shila
local ve ta che ikfai university ani dona ati chuan kalo nu isan maya ani po thu tak vak bik lo a file chu do kana da in coffee in pa chuan kan ti duna zana leng tura ka som chu anu dam sam lo wanga zan chua thei lo thu in lo changa kar khat nuwa anu po in check up turin akal le to dona mama na po kar le lama chuan lo thlen ve manarin thu soi ve lo ambok a ho tur ka thla nuwa ka lut le chuan countera ufam ki ma file lo om chu ka va hmu a ka phone ngal thwaya I file thei ngilania ka vati chuan ron check thlaka in ina lo hon maila pathian ni a ka ron lam mai don ya alo ti wang chuan ka beka ka khung tha zui mai bok ka ngai to zui ro rawa seminar an nei na akal ve chu ka chak le nu no khop mai a paper present lai te po hmu cha kom viawani hetiang huna hi chuan pon lama tang pu in chim tun thanem thina kalpui po thil moi lo zok zok ni bikin karing lo dule awmoi dor min lo nga sak turin ka timayanga hun man dun na rem chang tak po ni karing kai ka ho chuan umoi pui te nu pa in chon lo e don thu ka nu in min lo shila an ron kal har riaw mai choya hun mai don ania han phone ro ati wang chuan ka call ngala an lo kal me ka ni ome an lo thlen chuan umoi pui bula tho tan lam chung chang chu ka lo soya man thawe ma se hlo min pela alo ti zata ka poi ti shan bik lo ufam ki ma shil tuma ka call chu aring ral thaka zanra ei hun bor chawani wangin aboi ni ka ring dar kwa vel thleng umoi te chun lo lenga sitting room a tv anin kan thu khoma apasal te in lama chet chat na te soin kan nui hole dar dar then an ho nu chuan ke po mu turin room lama ka chawa ka phone ke en chuan ufam ki man engma chan chin ala ron nei lawa ka phone call kha mulawem moni don le ka call le po chuan a chang thei ta chuang lo message nu che in tho tana ka zui ve man tur thu ka shila chumi nuwa identify in bad duma ka lu sana kain pe fel nu po chuan ala re vung fung mai ani em to lo dewin ka shia a ka call le tangata ka tum lo dewin no pangin lo changa khrisa on itlat boipui apa ti nei omami ka ti hapa anu mi alo ti ve lo mai ka tung le don lai mek chuan nutling o hian mampui ipa phone ani lom ni ati ri ka hrezuya ufam ki manu o chu ni hap lo rozi nu zok ni in ka shia thoma research sata call chu top sui mai bok ufam ki ma chuan khrisa vatlo ni ka ringa omnam zan lo ma se ka ngai ho shan lawa a phone en huna min lo be ve mai chuan ka ring mutsan mai tum chuan ke in tin to azuya kamu hil thei mai lo chuan facebook ka en kwala kolisa ka kallaya ka thian te ho thalak te en kwalin rei deuh chu kaminga sana chuan dar som pakhata kok to ti a po ufam ki ma chuan engmal ron soi ta chuang lawa ani hi amu hil to ni karing a hai hot box sia alen a phone the ngil sok po ni mai the kamut sana zinga ka har chuan ka phone ke en ma sabera engmal ron soi chuang lo ka omunuam lo le riaw to chanchin engma soi lo re da hi ka ti ngai lo thilani wangin ufam ki ma umdan hi ka shi thiam lo le zwal dor ka thlen hnu lo ka alo lang ve hlula ni zana buya ka wakana ka phone ka the ngil da ya tlaya kalamang aron ti ta ka chuan ke ka lo thu hwaya I file kha ina ka da da yasin tho tan chu ka lo kal puyang che ka ti le sia ati chiangem ka lo ti ve ngal sata kan hun nei dan tur hi ka hre thiam chi alawa arem chuan kan in shil le don ya ati le loya ke lo in ring sa to chu min ti lai le ang reng khop mai ani I file chu eng tin nge ni don ka lo ti let zata naktu ka emo tho tan zinga ka lo lamang naktu ka lo kal lo chuan dorai lo kenganga ati le a atong kamatang chuan min hnar riau hian ka shemaya ka soi zui du to big lo chomhe bazar turin kan chuak duna kan bazar zo hnuwa ani hotlanga ke dor lama ka let le a phone a kol lo wang chuan tlai ka hodon thlengin kan in belawa engtika nge molama tumni min lo biak hun chu ka ngak ru ve renga ma se zan thlengin are vung vung mai ati dan chu ka ngai dan ani to lo tak zetani lung oi lo dewin kamu a romoy message lo om ho po chu ka chang pe me lo kan mut in ang lo lutuk wang chuan ka kom pe lo ani berang chu pathian ni chu ka in khom kim thlapa ka riru lam ero ka kim lowin ka khing bai em thung loya a chan chu ufam ki mala re tarenga niming tlaya kalamang ati khania tun thlengin a phone chu la lam lawani mela
anu phone talamin lo biak kala be sei fan lain engma chu tiang po ti chuang lo ani em to lo kalung oi lo zia ka hria tir ve ngei chu nga yang min palzam ma in ka hria kamut dona Instagram ka lut chu Rosie thil post ka va mu fu hlo mai ufam ki male Chrisa sofa an mulai hi ni a tun loka la ka ani thu te chu thla ka chona soitel boka pa fa in ngai tak an ni thu vel ron tar lang ani berang chu sana ka en chuan dar som pakhat ri don thuak to chu thla ka en zau chu ka hnim rui mai a thleng phei to nge ya a phone po mu to nge yang chu ka chap lawa ka ril ru chu mol vek thung ufam ki ma thin lunga chuan mun te reuh te chu ka chang ve ngei maya ma se hlim na thlen tu le a vei ber ari ru poimo ber chu afa pa le a chung kwa chawan ni ti ka hre chiang hle ringot to ke chu atan a minga bial nu ve mai chau kani zan khwa in ken ngai to a ka tong tai chan na kha ka muta ni in ka hria ufam ki ma hi ka kalsan mai tha in ka hreta bok ka hlim le hlim lo chu buai na ber ani lo ama zok khi ka kya nga hlim lawa kala kari ru bet mi alo zok hi ani buai na chu ka mangai ber ka kya nga hlim lo ti hre chunga chel lui tlat chu ka thei bik lawang lo ti po ni ila re dai don chuang lo kan in tina ton mai zok dona chu mangai tu ina ti lo top tur thil chu ni mangai tu zok chu ke nge hi kani bok zinga chuan ka thau ma khop mai ti ila kamumi alo zok so elovin dor lam ka pana parela lo thleng ve chi anen dor ko ta kanin to ka chabi pe in dor lo hong turin ka shil zuya ke ero ufam ki mati in lampanin ka kal ngal nal thung ka va thlen chuan anu chia lo oma min mu thut chu ham hai mel khop mai ki ma chu khohar ina tlai war ve a alo ti a amit meng tlan chhede ule a oloi zeta tang chuan do ta soi ti chu hai the ni lo e mit thi in ne lo ka ti thave maya lo thu ro thingpui kan indonia ati lai chuan ka file ken chu ka lo phormol mola voina paper present turania ka dora thengila tia ka pek lai chuan in thlashung mela la purenga iwa filve alo ho huna ron man ho le ve awang min nui sanga ti lai chuan zawak lovin ka lo nui ve a thingpui siama tum chu ka man ho thu so in ka lo hnial thung alo ho tre pang ingak do nem ati le lai chuan ka lo ding chuak to a ngak lo mayang dor ka hong to a an lo boil lu tukang ka ti chuan min hnial hmel lo khop mai pona ka kal chuak chu min lo zui ve ngal boka step kan thleng trep to ti a chuan karil ru let puta ka in herlet le zat bok ufam ki ma chu ariak phelo ka ti chuan min chang lok lo ariat noi khop mai dot min shil ti la ka chiang na samai si o boya azwal dewa atiba deu naka chutia lo ka ti thave maya engtin nge oma ka ti le zela inrin ni tang kha na khwa sika apa lama varia pui ri ro ka ti ni kha ati chuan ka in pet ru trep to inrin ni zana tangin na riak phei to ni mele zep lawa min shil mai turania sin mole tingi hetia ti kherle awazia lo ve ka ti hapa nia a thale mayang angai to om lawang ilo hre thiam thin don nia boipui hi chu nei chhun liao hi nia Rosie nen in then to ma se kan thla thlam the ni bik lawa anin nei to don chuang lo boka hwa ta la lo la o an ma ni pahni po an in du to lo renga ufam ki manu chuan ti dap tapa kalo nui toy tak ringot to dor ka thlen phei nu rei vak lawa ufam ki ma chuan min lo kola ma se ka chang lo umoi pui chuan dor min lo nga pui ta thawa kan chan chin min zo wang chuan thade win ka shil veka tun tum chu kan ngai dana in ang ve te tlata ka thil tum ka shil pon min lo thlop khop mai mi te nang pui hlim tak lo ani po hlim chuang lo mani in shem reng tur ani ngai lo annu pa in then chan la an shat lo thleng shat puya i mangai viawani chuan ti tur dik tak zo kan yang sui zom le ro i hlim pha de izokin karing kasama ron chu la umoi puina ti lai chuan kamit tu lo hnam tiama midangin ka tap tian shat ka lau box sia kin sum trau chuan ke in pet ruwa ka thin lung rum vong ri chuan kami pa mangai hne na thleng zo don lo ti hring ma ila katan ero ari ring viau thung si ni thum zet chu ka bezui lawa ka phone po ka beka ka aktrol mai ani ber aron rik chang hi chuan ka thin phu hi ranghal dot thin karil ru ka siam fela ka in pe ta ti a chau a phone call chu ka changa
chuta kan in biak chuan inrin ni an ina ka len phei tur thu ka shil bok inrin ni chuan umoi puite nu pa indor min lo nga saka thadewin o kan thlop tlat chi ania ti in kakal tur chu min thla boka thilmak deuh chu he thutluk na siam hi har sa ka ti te lul nen karil ru ka siam fel tak chi atang khan ka oma nuam huai huaya karil ru ha na le ipik na te khalak kyan na hlo zoka chu chuan thil dik tak ti donin min insha tir bokani kawa thlen phei chuan min lo ngak thap to enge min ko chan lucy chuan lo ti ma sabera lo thu phot ro ti zong in ka lo changa ufam ki mamul chuan zo na nga mel khop mai angai that lo mel hle bok mimi eng soi tur poi mo ngei ne ya rozi chuan lo ti vele a zo na chu chang lovin I thian pa chui kawem ka lo ti leta a local mek bangbo fe in a lo ti suya ni zan khan ka shil lok to a soi tur poi mo taka oma in nu pa in then dan chung changa thil shat lo tam takin ne ya naktu ka ufam ki mate na local la I thian pa bi di a khalo som la in local don ya ti in ka shil lok to a ni zan khan min zot ngal chung na in engma kala shil lawa ma se vo in hian shil ka tumani ufam ki ma chuan lom vak lo mel pu a ma se ka ngai poi mo du lo lui thung bi di a lo then lai po chuan ru ma lo valut mana anu ina kauta ka chuan lo chuak vele mai boka kabula lo thu chu ka lo nuya min nui let ve lem lo anu pui bial pa ni a ngai ka kautel ve kher chu alom lo te po ni ma na ka hreto bik lo le ufam kim urozi hian ui resan lo chi a nangpo urozi ufam kim hian ngai zong nei san tak tak lo che in shat pui ton lem lo thilin nei mai zo kani ka ti chuan an ngoi thap hloma ufam kim lo tho hok ri chuan ka thil soi chu oi lo hle ti alang bok ubi di nangma hi urozi bial pa ni in kan lo sha chi a ka ti le chuan an ron tong chuak ve ta chawa ka thana lo mani ani te chu ka thian thaber ania rozi in lo ti chuan enge in zia ni a in ngai zong thawani lom ni nunga kin lo ti he ho mai ngai zong lo ve chu tiang in lo ngai ti ka hremi a hleinem awa zia lo we o ubi di chuan lo ti ni ani a ufam ki ma ero chuan ke ma ngot min en thung ngai zong in nei kan ti khan I phami a hleinem nunga kin lo ti le a ni e a chan chu khati lai khan mi pakhat biak ka ne ya khatara omania ka thian hluiania ma se in ngai zong kan ni em lo ufam ki ma ngai zong nei wanga karil ruha khan ka be ve chawani rozi na ti chuan ufam ki ma chu lo thungil deuh hluaya aril ru boy mel ta khop mai khatara a zanrei biak thin kha he pa hi ni lawamo ubi dia mel chungin lo ti bung huta o zo than moi chui shat kha ma na pui mu to zanrei kan in biak chan po an ni lama zanrei ni velova urozi chuan lo ti lewata anin soi pop thei don ta in ka sha urozi rejinai chungchang khanang pon sha swali nei ve thawania o kaloti chuan ufam ki ma chuan min lo en vuta shilvela ka ti chuan engma soi lovin min en vung vung rengota enge ngai tuang ti chu sha thiama har khop mai chuna he I than pa local zia chan kha in soi phota nga in ka sha alo ti te da ya kha chu sum don na thilania phailama vai ho hian min lo be thina vai ho english hi ka hre thel deuh thina order ka siam du hian rozi hi ka lo biak tir thina in thlashung taka ubi di an lo ti chuan kan in mel shak shak ringot to rejinai chungchang chu enge urozi na lo ti le chuan ufam ki ma chu tong du mi alawa ka in rol le mai ngai don ani mele urozi ufam ki male regina te khan in ngai zong lo in then nu a re lo te an in kop ve chau zoka ma se I pasal hian a phat san lo che I pasal ti aka soi ri chu karil ru in alam nona ka shilate ai ma in ka chiang zok hialin ka ring ma se in phur ka hmu fawa I phone ala in biak na call li satlar thladula in thalak te po rozi in ati le lai chuan ingai angkha engma omlo kanin phur chan chu thil dang dai ani ufam ki man lo ti deuh muka in fop lai thalak po ka hmu lom lo oka taka urozi in lo ti le chuan ka sha du tak thil khan soidonin ka sha eng thalak mo ufam ki man ati le chuan rozi lam chu kan hoi thapa ani la chuan lucy lama en dai thung regina khai ti tirani tero kanu puiring hlel turin nang hian min ti a engtia tam nge dot min shil mei chedang kop tur min ko hmu tu po nang hi ni a I u naw nu bula po chu tiang tho chuan min lo soyamo ufam ki ma o chu achang tha to viawani anin man chiang khop mai lucy chuan urozi bula ufam ki man ngai zonga nei angin a soya
ufam ki mabula urozi in ngai zonga nei angina soiboka fin fia na tur enge molo nei sak ve ve thina ni oma Regina chu Lucy manruani ti chenin tu na chona chiang vek to ilova zak theilo em ve fanu ang hialin ke en chia hetianga kan chung kwa min ti ke dara ka fapa te nu pakara I han tlak ze ngam chu ufam ki manu chona lo ti hlak hlaka Lucy thu chu alu awanam thlesok boka ho wangwang la voi khatte ma lo lang le to su ati zui hluka ufam ki man lo beng dai lo pheisela chuan a hnuk chuak du hial mai the ni Lucy chuak taw hong chu Rosie chuana umzuya pona chuan an va in hnial hripa Rosie lo lut le chu ron tap pur mai boka kan borak chu hlim om dana ha thlak ti mai ti ang thil dik lo ti a nu pa in koprem lai in kar ti khitu man chho ani ta le anin ngai thiam lo ton na te ka hailan sak thei ro ka thoveng hwai thunga ke chu ko om dan tur ka chiang tu a midang te hian engtin nge om vian tum ero ngai dan ka nei thiam lo ufam ki manu le Rosie chu in thut chilen an ti borbora ufam ki manian kan in en le ringot then local te ti in min lo hui zawa chaukalama chuan ka zui phei ve ngal thwai bok heng thil hi engtin ngei shata engwanga ti ngei ni ati chuan lom lo o ka lang lawa ma se lom mel po lang chuang lo ufam kim tu te ma hi chik ve tak tak ngai lawani ka ring thil lang sar lu tuk poi mu kan theya nangma ai pu in midang ring zo ka chu chu I boina intran na chu ni ke chuan ka chik chi a ka tan mu thiama har le nem ka ti lai chuan ka be sei ai da in ka o chu zang khaya kan pani a soidun hun kha ka hu phur te lu nen tinge ke ma min shil mai lawa amit menga chuan zo na tam tak ka mu thei hetia ti hi thalom in nu pa boina hi ka chin fel the ni lawa in pani chau ba ka midang shat pui tu in ne ngai buka tuna chuan hei a fel vek to hi nuisanga ka ti lain chal chuar tap chung hian min ena aming nur khop mai ke chu min ngai to asu hetia ka ti hian ke po ka hlima chungkwa in zom le thei phei chuan ka hlim zwal ngotang ka ti le lai chuan min en vong vong ringot to ka in thlashung hle mai ka phu lo che ka ti fo thina ka lo phu lo tak zet che ni hi thu tak zeta ron ti chuan ka lu ka lo thinga chu tiang soi su vo in thil wang hian lom thomin shil la tok mai o ama pon ka shil to che kha he ina hian tran pui tur chau che in ka lo kal ka ti to kha ka thil ti a hian I lom ani phot chuan ka lo kal chan kha ka hlo tlinga ka in nga yang ka ti le chuan ka o chu loi lek lek ani kalbo tur ang mai lom moi ni le ati chuan ka lo nui haka ka kalbo don reng reng lo chungkwa nei le a ihlim lai thlir tur che in ka om ve tlat don ka ti chuan ka soi om zia chu kan thra chiang dun viawin ka ring tuna hi chuan thil adang lam na sa to lutuka a boy thlak zo to a soi lai mek chuan lo pot chatin nangma idang lam chuang hlei nem ka lo ti ve zata Chrisanu hi nu thata kani ifapa mangai pui thei tu che izong thina ma se urozi aya mangai tu hi tu man omlo thil dang lam ta ni a ishat khachu an pa ngai le vek mayang nu pa ni le ula in rington le in mangai takin omdun ro Chris apon nuama tingotin ka ring amit chu sen deu rama aril ru boy mel khop mai chuta nang ihlim ve ngem ti in min lo zota te reng mai kalo kal chan ber ka tialom nui chungin kalo ti maya ka kutalo mer wangwanga engma asoi zui to lo in chunga lutin ka hotur thu ka wasoya min chel takna in ka man mo thu soin ka lui ka tuma Rosie chuan min lo zui chua ka a hnu ka ul lek lek bok nen atong mu mal thei me ulo kanin bele donya ti in kanin mang tha ta phot chunia kong ka bula tangin ufam ki man min lo thlirenga muang changin ke in hersan ta thunga kha kha ufam ki manena kan thon thu top na chu ni mi te chuan lungchia thla kan lo ti mai thei katan ero hria tring to tur hun du am takani keima wangin chung ko ke dar to khan in som le a mangai chan anga min ngai tu tan chuan mei che khongai thlak tak kani ma na keima ke in ngai dan nen ero a in person viawin ka ring au moi chuan irilru na ngai lo khan ka sha tu na khan na em ti in min sota a chan na chu na e ti ani kan na nge yelom ma se ufam ki makha ka du sakna zong zong nen ka thla a ka mangai wangin a hlim na ka hlim pui bok mangai na he thil ro pui tak in ti saklam ani lo thil tha kan in du sak ton na te kan in sha thiam ton na te thil ho te kan in lom pui na te hi mangai na chu ni mai
chu mi song in a kan pek chwa the ni khami nu khan voi enge moza chu kan in hule to a keini pani chu thian thatak kan ni zui bok kan doran local fo thina an nu patan thian kani a katan po chu tiang tho chu an ni kumni nu a chuan an ni pon nau ten nei le to a fanu dum takan nei a au moi fa pa ne nan piang rwal teu khop mai a tu te po in kan kong theu kan zo a kepo kasum don na tilian zelin boy tak chungin hun kala manga ngai zong lam ero karil ruwa tami ulo romoyala delia in khelina oma kumkhat le tharuk zet chu kan in huto lo bok ka umoi puite nu pa hian tlangwal tu emo himin soipui hin tum thina ma se mangai na alwan liam ti angreng hi chu ka chak to lawani bere pasal nei ka du tak le kumsom thum nuwa ka mu ka neyang ka ti fiam thu mai zela ama ang thawin kata na khwan urat ka ngak le mai nyang chu he kan khovela hi chuan lelfa pa emo kan ti te hi utroka zo kan chang le thina fairy tale nen chuan danglam takani ni khatchu dora ka thut lain mana ka thian nu so je ni kharun lang hlula anunga apasal le mi pa pakhat thian an lo zui boka min mu chu min lo la hre ve khop mai kan phul ngal hluta ka phone number nei na phone kha lo ti chhedai ani oma number te chu kan han in pe thale ari a an no te po lo changkang ve to viau mai monte lova thu pheiru ti in an local puipa chu anaw pum lai hlana chu ti lain apasal sok chu do theilo mel zetin akal son to thung ivan lang dang ve kalo ti hluaya dam lo na dewa ang berin ka sia amel phei chu thawar rengna in adang hle a cher deuh riak bok ni kum khan ka inzaya kadam fel deuh chawa in chanchin te po kalo hrevi a biak zom dan che ka hresi lawa kalo hreve ro thin che lom ati ve luama reipo kanin be man lo midang in an lo ko wang chuan akal son thuaya until ei zawan chwa dona chuan nidanga kan lein kom tak don ya ti in min mang tha boka kar khat zit nuwa zan khat chu min lo phone le hlula natuka dori ngak donem kalo chuak dona kalo tlo ko yang che alo ti wara ka don thu kalo shil ve mai bok atu ka chuan dar ni borvela lo kala ama che in bor te hian lo luta a bazar ani mele ufam ki mane na kan chungchang mol mai chu min zota soinuam ka tiwak lo annu pa in shrai le chu min lo thanat pui viau chu ni in ke ka lo nui mai thunga nem che ka tum nen a tinya ania kanuya ti sa angreng khop mai ani ngai zongi neyem ati te hluaya neinang kumsom thumra la chia ka nei to ang ka ti chuan min nui chiama anui ring thin khop maya customer dangin min ron en du viau mai bok ani chuan tlangwal senior kan kola kan pa u hi nia professor fam ki matti angrwal vel thawania ka ti puyang chei du em aron ti le chuan kalo ner na nga du lo mai wal senior ngai zon hi chu ka pe to lo nui chungin kalo ti sana mani a local puipa te khani te chuan ka du zong ani lo shimshima chu lawa ngai zong nei lampoi pui le chu ka chak lo lam takani to I phone number kalo penga kalo biak tir don che ala ti tak tala kanin khap ngal sul mai ani professor fam ki ma hi la du renga mi ti in min zot le a kanui san mai takna in a ho hnu thleng chuan chu zo na chu ka binga ri a chan na chu o kala du reng ti hi ani a Zunzam min la phwa renga tun thleng hian ami phwar na te pola phel lawa ma se chuwa zun chu par chuang theilo tura kung thliani to azungi ro chuan thuk tak thlengin ka thin lunga zunga kaya engti ka emo chuan ala ropral ve ma na le chu hun chu ka ngak me ka ni tikhan kan story kal lai Zunzam chu kan zo le ta a hei hi season ang dewa ka chen ania season 2 hi omle tur ania ma se kan la khoi man luk lawanga thon thu dang kang khoi don ya chuanin he thon thu min lo ngai thlak sak tu zong zong te in zawai chunga kaloma min lo share saka min lo subscribe pa comment te like te min lo pe thin tu te chunga khan kalom tak mewani thon thu thar kan nei le wat to na min lo ngai thlak sak le ula min lo share sakin min lo subscribe le ula ti khakaron deal le a chuanin notification bell khalo on ula video therapy angin lo hmu zong zong theinan asira bell terap te khain lo met donya